Hei ha vawiin tlai chu thang an kam leh dawn a thiante an lo an kal tawh a kei in atangin a thleng phei chauh a helai pawl hi vit hnan dawn a ni hei vawikhat vihna umm kan awk teuh tur a ngai ila khutah a mawng lamah daih an awm a thian pachhara leh hranga te ka zu pawh thla dawn a ni zain chu vei thang hei ka ngah hret a kam teuh tur a ngai ila amaherawh chu dar tlai tawh a dar hnih leh chanve ri tawh a kan awk nual leh tur a ngai ila Pathian zarah kan awk lo a nih leh a lawmawm a ni mai a kan awk a nih leh a lawmawm a ni mai a kan thu awm lova Pathian thu thu nia kan ei khawp te chu kan hawn ve tur a ngai ila tha nge. Helai hian invit teh ang thil pawh an seh tla nuai mai a awm tur a ngai ila tikhan kang deuh lah hian indah teh ang awk ngei se kan va ti em ni basa ru ru ve la ngah khawp mai kam dawn chauh a ni kawng chu tha a sazun awm leh awm loh chu an mahni thun tawh mai an chhuah vah zan a ni leh ni loh en tawh mai. Lai hian kam leh dawn ni lai kawng a tha khawp mai a lai a phut tawp chiah hian in vit teh ang ian a ian a ian a umm helai vel hi kawng a tam lutuk a zain ka kamna chu vihna tur ber pawh hriat loh phehen hun ringawt mai a tin kawng a tam ropui mai si a fai hun zel bawk si a phut dup reng bawk si a sazu chu an awm tih a hriat a amaherawh chu kawng erawh a tam lo a ni kawng han kam chilh tur khan ren rawn a vang riau mai kam dan thiam pawh har khawp mai e hei thang ka la ngah bawk sia kam dan thiam a har khawp mai helai pawl velah hian kam leh ngah khua la sang a ni la sang a hmm a risk thil lutuk a veithang kam pawh hi keini ang thiam lo tan chuan a risk leh zual lutuk a buaithlak khawp mai awk ve leh mai tur a ngai la tha ang e kam zel phawt teh ang. Helai sava chu fu vang mai a pi tam hle mai lo awk sela tha tur nia hei dam dam sazu kawng a nih hi bel khawp mai dam sazu kawng hi chu a bel tlut mai ni hei amah ang kam chho a khu lamah thian te an la awm a khu lai thlam ah khuan thian te chu hrang ah chuan kam zo tawh a thian pachar an la kam zo lo a keipawh thangsawmli bawr vel ka la nei a kam leh tlak tlak ang. Helai kawng hi tha khawp mai engtin nge kal dan hi ka hre lo va lai an kam anga hei chu tha dawn tuk a a awk sa pawn ka thleng phal lo ve tiang vel a ni e ih e khai a va sak ve hei kawng a tha khawp mai kam zo chiah ta lai hmarcha chu a va tha ve kan thliak lawk ang e. A seh rep rep a a iah thak ve a thak reuh ve kam zo ta a tikhan thiante ka zu pawh anga khua kan nghak thim anga dar ruk bawr vel ah kan vel dawn a ni eih ian a he lamah ka kam te ho ania. Khu lamah khuan khu lai kawng atanga thlang lampangah khuan thian ten an kam a kawng atanga chhak lampangah ka in ka kam a ni tichuan zanah kan vel mai dawn a ni thei ang angin ka rawn ti lang dawn a ni kan kamna in hrang theuh avangin a vlog vek thei dawn lova mara chu tlangpui ang chu ka rawn ti lang turah ngai ila tha nge. Tikhan khua nghah thim a ni mai hrang a. Bapui min va ngah ve hrang Bapui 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 Beidawn thlak em Ei khawp chu kan hawn tur ah ngai ila. Ni e. An de thla ter tuarh mai vei thang chu. Nè, là má lâu mì. Ril tu tram ve rui mai. Bok bon. Vei mi te an la khai tuar. Lengser. Nizanah bawihte hian sawmnga leh zam an awh sawmnga pariat an awk a phakar khawp mai hei hi chu tet tik a ni tlin khawp a a ruk te hian lo kal zel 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 a ni awk teuh zel group ah kan lo hmu a chu zawng chu ni mai a a buaithlak thin khawp mai zai chu mi rawn ko hlauh mai a in lama ka awm an va nang ching ve a nih hi. Chaw kan ei phawt anga chuan khua nghah thim a ni mai. Chaw kan ei kham a ti leh tawh aw rang a umm kuva leh zial i lo vel light pawh hum ran tawh umm light cell thum seh kawh chungin mai zial la pak hlat hlat thei nia ni hi sazu nghawng a kham tawh ngawt ang a tih chu. Nen nghawng a kham tawh maithei a ni. Thingpui kan in anga dar ruk bawr velah chuan tawk mai a tawrh bawih a. Eng pawh se kan e phawt teh ang. Thingpui kan in zo a dar ruk vel a nia. En tawh dawn a ni engzat tak awk ang i maw khai khai lai chauh chu kan hawn lo tur a ngai ila pathum chu kan khai sa chu ni mai a awk teuh tur a ngai ang bal nei tha khawp mai hrang te chu a phui hre hre khawp mai. Ai lai te mai hi kan en pui lawk ang a an beng chheng em mai awk lo tur a ngai phawt ang hmm kei haw chhoh pa en chho ngai dawn a lai bul vel hi han in pal pui vak kha chi si lo a. A sazu awk lo a per thelh phawt vawi khat nan sazu an tam lutuk dawn lo ang reu mai a. Sazu an awm lo ania nge hmm helai mi pawi per ṭhel nih hi bawiha hei aw ka mi e a lo awm ve heta mi pawi per in ka hria. Khaw maw khaw en ang eh aw thelh zel helai pawh hi bawih ah per a aw thelh a nih hi khaw maw la tal chiat chiat e a eh he va lian ve nih hi tha hle mai awk lai a la dawn. Light cell thum seh kawh in kam tha leng a he lampang vel chu per lo umm pahnih a eh vei thang kam master umm vit leh ta hetah kal zel anga kinah ka vai thang kam kan en chho ve ang helai pawh hi per dan hi awk duh hmel riau mai a umm awk lo thei lo a ni he ni hi hei a tha lutuk e meng kar mai awk meng kar mai hei an kamna hi ka hre ve thiam lo hetiang hian ka kam ngam lo thin a kei chu ka in ring hlel zel hetiang hei kawng pawh a ni lo a awhna hi hmana kawng tawh a ni ting vel a ni mahse hei thar tha a nih hi helai vel atang hian emaw. Tih hi chu ka hre ve thiam a, mahse ka kam ngam thin lo a, hei vang hian ka awh thei loh. Huu te khu thian pa hranga pawh te lauh lauh mai. Hetah helai in pawi perh ah umm he lampang chu a tha ve hret dawn a va ang ve umm heta mi chu e hei chu lung a nih loh chuan a awk ngei tur a ni umm e tha thei kerh kerh e. Sazu chu an te miah lo awk chhun chu tawh a nghauh nghauh mai ni hei hei chu kawng chu hei tiang hi chu ka kam ngam ve ang a ei phut dap alawm hetiang he kawng hi hetah kawng awm chho zel a awhna lai turah tak kam zel mai ni. A san dan te khu tawk viau a ni sazu hi chuan sawt tlat a he lampang chu a per lo tlat khu te per nia per emaw ka ti a ching kha. A piah mi sawn nih chu a per chu e a va lian awm ve a nih chuan e nih hi patil tawlh a per lo ang chiah in a awm a a te lo a nghawng ah leh nghal ni nghawng awk chung pawn ti khan a nia te lo tih chu tha zet a per a ni hei. Veithangkam master na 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 chuan nizan ah 58 a awk a pui tak a ni. Ani hi veikhawr ania kan kan in ang chiah a mahse awk thei lo ka awk thei lo zawk tlat. Vei lam vei chet hi sazu hian duh tlat vei khen te pawh hi tha. Nih hi an dai bel nasa em a nih hi thei thang kam na chu e hei pawh awk e awm awm kak mai tha e hra awk tha em. Saw tempo saw per saw. Heta mi hi boyai te lian lutuk hei rawn la rawh. He lian tak a ni. Hei. Sazu maw. Hmm. Lian khawp mai hei chu. Hmm. Hei per leh per lo pawh hriat lo sazun lian tlat. Lian tak a ni. Thau tawh khawp ang. Hmm. A thau hi chu khawih pawh a nuam. Nem niak mai a ni. Umm awh thelh tlat mai hei chu pawi ve kam tha leng a zana vel hlawk na a ni hetia kal a awh thelh ho hi kam tha leh zel a an lo kal nawn leh awk leh chat tur a ni. Hra hrang an pathum pathum a awk a awk tam khawp mai ani chu thang a kam zo peih lo a kam peih tawh lo tia chhar a kam tir daih lawm awk tha tho mai sazun te lo mahse petrol nasa lutuk chhar a kam pawh chhar an la en mek a ka en zawh pui peih lo a nakinah ka thang kam chhoh pahin kan en ang awk tak maw awk lo tak maw tih vel ni e lungngai lo phawt ang umm hei khawp chu kan hawn tur a ngai ang aw. Ti zawng hian kan lo nghak a ni in a in nghak aw aw har ang a in lo chu in tal nasa em mai pawl an kual lai nasa bawk sia. Aw har dawn lutuk hei hranga chu nil lo nil lo phawt e hei hei puar ar phawk a lo ha hei ani hi kan pasal tha deuh ania a lian tha ania lian tha ve hla hla awk leh nial tur a ngai la He khai a lian khawp mai khu khu thau hlawm dawn lutuk ringawt va te vele hrang an awk te in ti nia a ai te rawn hawn an va khawngaih thlak awm ve e khaia ti nial mai pahnih pahnih pali paruk pariat sawm sawm pahnih rawn awk nghal ringawt mai a pui tak a ni. An la khan lo deuh deuh ni helai mi nen chuan tin ka thang en tur la awm ve khang lang a nia engzah takin bel ang emaw umm pherh nasa lutuk a kam thiam pawh har mahse hei a lawmawm lutuk ringawt nge per thelh a ti per thelh tu tur tu tur an nia teng ho hi puitling tlang lutuk lian hlawm tak a ni tian umm ka thang kan la en chho nga haw pahin umm awk thei khawp mai bawia chu awk thei tak a ni a sen har mai le ha an en haw pahin han en chho leh dawn a ni. Niminah pawl an lo lai khang lang alawm mahse Christmas leh kum thar inkarah kan ti dawn ni pawl an lo lai tawh lo sela kam leh ang aw hranga thang hranga thang kam sen loh kha ami umm ha. Thangkam kan en chho ang engzat takin ber ang emaw a per thelh phawt a ka thang chu pawi hle mai awk tha dawn lo vang ve. Awk ve tlat awk ve tlat aw dang pawh la awm chho zel ang lamah awk ve nual mai e tam lutuk hei pawh a hei sava te nen umm awk tam tak a ni. Sawmpali sawmparuk sawmpariat sawmhnih aa awk tam tak an ni awk miah lo ten kan hawng tih hlauhawm a thlawn tawp a haw te kha hlauhawm a thlawn tawpin kan haw lo a hlauhawm hle mai hei chu sen thar mai eng sazu nge ni a hria chuan a comment lamah a sawi theih. A mak khawp mai a me sei em em mai leh nghal a sen thar mai hei tiang hi a thau dawn hei nem lar mai umm tikhan ang tuk zingah zainah ktp kan carol dawn sia kan haw vat angai a chuan carol kan tlei var deuh thaw leh dawn sia zingah kan en peih dawn lo a chei khamah mawng changin kan en tur a ngai ila tawrh hrang. Zingah kan tho peih dawn lo a carol eh mi harsa te pual tin kan carol dawn a tah chuan zing zingah inzat tak awk leh ang emaw awle zain tan chuan duh tawk phawt ang dar kua leh minute sawm a nia nizanah carol chawhmeh siam tu te an nia nizan ktp carol a nia zingkar kan en peih lo a dar kua leh minute sawm velah kan kal a la vawt khawp mai umm vawiin chu hahdam ni mawn metin kan awm meh tur vak a awm Tih zawng hi ka sut tawh a la awk lo. Hei mi chu per lo. Per lo va. Per lo va. Heta mi chu awk lei si e. Heta mi pawh awk lei si e. Pahnih chu awk ta phawt. En thla zel ang. Per lo per lo per lo per lo a ni e. Per lo zel. Awk tam dawn lo tlat. Hepa per lo tlat. E kei chu video han cover tur a awm chuang lo hei a per thelh pawh a awm lo per pawh a awm lo he heng te phei chu kawng a that teh lul nen awk tur a awm lo ve huh he he a mak hle mai sazu an chhuak lo ni nizan khan lo carol ve se tha tur a nia pawn chhuak e hei chu a te vel e te lutuk te lutuk. Heta mi hi hei hi awk ngei e a lian khawp e umm he kan la en zel ang khi lampang khi la en ngai nia he khi awk dawn lo ni hi video ang cover tu viau tur awm lo tlat kul phun hlawm mai a sazu an awm lo ni hi a kaw leih na tam bawk sia. Christmas leh kum thar inkarah a zia deuh mai ang. Ka en zova ka awk mang tlat lo mai. Thiante ah ka innghat e. An ni lam hi awk tha turah ngai ila tha nge. Helai mi hi chu sut hmel va ang ve. Sut hmel nih hi. Per lo anih kha umm an awk tha tur ah ngai ang huha ka nil lo a chu zawng chu a ni e hei lai kawng kawng bula mi khi kawng bula mi te kam kha i hmu lo mi. Chhiar malh malh a ni awk tam lo ni ngei tur a ni hei awk teuh lo he nawi a awk leh ta pahnih pali paruk pasarih lai chu a lu nung chuan a awk ve tlat mai bei tha zek he awk tha lutuk a lo nei tu pa in awk tha lutuk ringawt. Kan buai a kan ram va chal hian eng zah tak rawn awk ang maw ka in nghah na a ni he ha ani chu pil vang vang zel mai a ni he kei chu a per thelh pawh a awm lo kei chu maw pakhat mah a per thelh awm lo mak tak a ni. Ang chu i awk tha alawm hei. Ka awk an phawrh ve nge aw. Hei he lian a ni. Lian e. Kha chu. Eia. Ching i. Mo. Awk nual na pakhat ma per lo. A mak lutuk. Nge chhan pawh ka hre lo e. Sazu an awm lo a nih hi. Nawi a. Kan master a rawn kal pek ta lo. Nawi a. Hai awk tha lo. Ti zawng ka ka awk. Aa ni zai min pariat vel lai chu an awk ve a nih hi. Eh hei hian la awk thei zawk tlat ni zan a a awk chhe zawk a tukin a awk tha zawk a ni. Kan pahnih chuan kan mila kan hawn tlem dawn hle mai. Ni. Kan ipte pui lian a khut a khu rawn chho e. Ipte pui ang hawkin rawn chho sela aw. Eh, Christmas leh kum thar inkar ah tha mai ang. Nizan chu an karul ve aniang engtin emaw hun an hmang ve aniang hmun khatah awk tur awm lo tlat. A zia hrim hrim hei ei khawp kan hawn dawn hrim hrim a nizana mi nen chuan nizana 20 kan awk tawh a hnih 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 li hnih ruk hnih riat. Sawmthum thum khat tiang kan ti ringawt pawhin sawmthum pakhat a ni tawh a a rawn haw leh tur a ngai ila ei khawp chu kan haw hrim hrim a lawmawm lutuk e a hahthlak viau na nuam ve a hei thangkam hi thil hah dam a ni miah lo va a hahthlak lutuk a lo awi ah phei chuan hahthlak tak a ni. Heta pawh rawn la thleng an ngeiawm an awk ve ting tang bawk sia an awh hma phei chuan a lian an dal tlat a maw e la tel kha pawh ngeiawm zia ngan sa zu aw hi a lian hlawm khawp tiang kha eng sazu nge mawn le sen thur mai tha lutuk ringawt. Sazu aw eu awk tha hle mai ni chu sign lo ei ve a nih kha e awk tha lutuk pahnih pali paruk pariat sawm sawm pakhat sawm pahnih chu awk tho alawm. Ni zan a tam lo pakhat mah per lo ang vel a ni a perah chuan a awk zel sazun tam lo ni hi pahnih a sawmhnih hnih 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 li hnih ruk hnih riat sawmthum thum hnih thum li thum ruk thum sarih thum riat thum kua sawmli li khat li hnih li thum sawmli pathum. Lal chu kan awk tho lawm thal tuk a lo awm lutuk e hei ei khawp kan hawn dawn alawm thingpui kan in anga kan haw thei ni mai kan pasal tha pawn a awk hlei thei lo ve tukin chu sazu an tam lo a ni e. Khati zawng kha tun tum vei thang kam kan rawn tih chhuah leh theih chu a ni e.